Awle zanin chu kan tih than dan ang ni lo deuh hlek. Thuril tawi chaw chawrawi ngaihthlak kan tum dawn nia. Ho te te a thinrim a, i chunga ti tau fo mihring chuan a hmangaih tak tak che a ni. Mahni thu duh ang reng tak i bialnu kha i thianten cute an ti. Reply reng thei si text hmasa tu ni ngai si lo chuan i duh tak tak leh tak tak loh a la hre lo a ni. Pakhat ai chuan pahnih chuan tha zawk tia thu hriltun a sawi ang khan i awm ve hian ka tha a ni tih ka hria. I thlah mai theih dawn loh avangin be lo la, i theihnghilh mai theih dawn loh avangin mi dang bia la, i hriat reng dawn avangin hriat reng tur dang i zawn a ngai dawn a ni. Mipa in a hmangaih tak tak che nih chuan a dream chu a nupui nih a ni. Mi suaksual awm ngaihna hre lo ka nih lai khan awm ngaihna ka hriat dan ber chu misual nih kha a ni. Thinlung thlirtu chuan heti hian a ti, Hlim ai chuan lungngaih a tha, hmel ti ngui mah se, thinlung a siam tha thin tiin. Hmel tha leh fel tak tak te hi mi buai tak an ni duh a chhan chu kinah ka hrilh ang che u, ka buai em mai. Hmeichhia te chuan mipa lar an duh a, mipa te erawh chuan hmeichhe lar vak lo te hi kan thlang thung. A hmangaih hma nunhlui te thup tum hram hram thin tu chu hmeichhia a nia, a chhan chu mipa te hian hmeichhe tawn hriat nei tlem te hi kan thlang zawk tih an hriat vang a ni. Mipa hi a inpek thuk viau chuan a bialnu lo chu midang duhtu tur a neih pawh a ring tawh ngai lo. I thinrimna chuan a hmangaihtu che kalbo tir thei a, i mi hmangaih ngei pawh chuvangin insum thin ang che. Hringnunah chuan latu nih aiin petu niin kawng ro a su zawk a, an hlim zawk bawk a ni. Dawt leh natna tam tak hnutchhiah a kalsantu che lakah chuan lawmthu sawi ang che. Ani aia tha zawk hmuhna hun a siamsak che vangin. I mi hmangaih chu i thinlung ai dah tlat chuan i awmna apiangah a awm ve zel ang. I ngaihzawng kha i best friend a ni lo, thil zawng zawng hrilh suh, in buai phah thei. Ngaihzawng i neih avanga lak sawta i inhriat chuan a dik a ni, i hmangaihna tem chhin ve an chak tlat. Kawppui nei loa i hlim loh chuan nei pawh ni la i hlim rei leh chuang lo ang. Hlimna tuantling chu nangmah atanga lo chhuak tur a ni, midang vang ni loin. Biak tawh loh tuma i beih hram hram tawh chuan kha mihring khan i biak kher a phu tawh lo tih hi i hre dawn a nia. Hun hian kan natna leh lunglenna te a lo hnem reng reng lo. Hun a zir zela kan thil tih zawk hian a ni, min chhan chhuak a min hnem thin. Kan thinlunga thuawm kan zep hram hram thin te hi kan mitin a thup ve thei lo chu chu hmangaihtu mit chuan a hei ngai lo. I dinhmun a hniam hle nia i hriat hunah hringnun hi enge a nih chu i hre chho ve mai ang. A tana i pawimawh loh avang khan la na viau duh suh i tel emaw tel lo emaw hringnun hi kal zel dawn. Ka duh ve deuh che tih aiin ka duh loh che kan tih tawp hian mi kan tina tam lo zawk dawn a ni. Mi rel hmang thian inkawm ho chu mi rel ngai lo thian za ho ai chuan an inkawm ngaih zawk. Tlangval chuan pawm nih hi nuam an ti a, nula chuan pawmtu nih nuam an ti thung. I dilna te chhan a nih loh chhan chu i duhthusam kha nei vek pawh nila duhthusam dang i nei leh dawn tho tih a hriat vang a ni. I duh pauh leh a induh ang, i duh loh viau chuan a then daih mai ang che. Mi tha i hriat theih nan mi tha lo i hmaah dah a ni a, eng hi nge nuam i hriat nan hrehawm a thlen sak fo che a ni. Hmangaih awlsam, hmangaih loh harsa leh em em si te chu hmeichhia te hi an ni. Hmeichhe thinrim ve chuan thinrim zawh hmain an thinrim chhan an theihnghilh thei. Hna i neih loh avangin an duh lo thei che a, i hna a i buai lutuk avangin an hnawl thei bawk che. Tunah tak khan i single a nih chuan tu emaw tawngtai chhanna tura Pathian ruat i ni tihna a ni mai, hlu vet vet tak i ni. I thil tihsual a sawisel peih tawh loh chuan kalsan che a tum hnai tawh ni tih i hre dawn a nia. Miin an rel leh huat che phal ve rawh nang pawn i huat a i rel ve fo ang khan. Sex hmanpuia i sawmna a rem tih chhan kha a thianghlimna ai pawha dah pawimawh i nih vang a ni maithei asin. A thianten an neih avanga a neih ve chakin i bemna pawh lo chhang ve mai mai a ni thei, chhut chiang teh. Eng ang pawn na in thinrim la i mi hmangaih chu i ngaidam zel thei ang chu mi zawh nangmah i inhuam. Awle tawh berna tan chuan hmangaihna chuan thil tih a mamawh a, rinna in nem nghehna a mamawh thin. Tihpalh tih thu pawh hi inthlak danglamna tel lo chuan sawi in awmzia nei lo. Zo ta.